Thlirtu leh ngaithlatute zirtawpni chibai leh vek u le. Tun tum bik chu football thuleng atangin kan tan chho leh dawn a ni a, ngaithla chho deuh pawp pawp mai la tha ang e. A bul tan nan chuan Tijjani Reijnders atang hian bul tan ta ila tha ang e. Tijjani Reijnders pawhin Saudi Pro League chu a pan dawn tih nizang khan tihchian a ni ve leh ta a. Fabrizio Romano-n a rawn tarlan dan chuan Al Quasia nen inremna tluantling an nei ta a, tun atanga rei lo teah anni hian an seng lut ang. Netherlands international midfielder hi AC Milan atanga City team in beiseina sang tak nia an seng luh kha a ni a, mahse, City na an beisei ang erawh ani atang hian an hmu chiah lo niin a lang. Tun transfer ah an hralh chhuak leh nghal dawn ta a ni. Tijjani Reijnders manain City leh Al Quasia te hi Euro maktaduai sawmruk pakhatin an inrem fel thei ta a, mimal thilah inremna awm tawh bawkin tun atanga rei lo teah Al Quasia hian an seng lut dawn ta a ni. Marcus Rashford chungchangah pawh Michael Carrick chu rawn tawng chhuakin ani hi a fak hle. Michael Carrick chuan, Tun dinhmuna kan thlir ber chu kan team ah tha taka rawn kham bek a ni a, chumi chu ani hian a ti thei ngei bawk ang. Ka ring tawk a, thil tam tak tih a ngai lo ve. Ani hi chuan a tha tih kan hmu chiang tawh a, chutiang chu a that dan ber kan hmu leh ngei pawhin ka ring bawk. Club tam tak atangin sawmna kan hmu tih a chiang a, Saudi te Turkish League atang pawhin sawmtu kan hmu bawk. Amaherawh chu thil ngun taka kan ngaihtuah chian hnuin Rashford hi kan chhuah tir dawn lo va, kan team ah a awm chhun zawm ang. European competition khel tur kan ni dawn a, tun atanga rei lo te ah Premier League pawh tan a ni dawn bawk. Chutih hun laiah chuan ani hi hralh kan tan a tul lem lo va, kan team ti chaktu a ni ang tiin a rawn sawi. UEFA Super Cup ah Paris Saint-Germain champion puitu Luis Enrique hian record a nei tha khawp mai. Paris Saint-Germain a enkawl hnu hian trophy 13 a chawi der tawh a, French Super Cup leh Ligue 1 nomawi te chu tum thum theuh chawipui tawhin French Cup nomawi pahnih a chawipui tawh a, Champions League leh UEFA Super Cup nomawi pahnih ve ve bakah Intercontinental Cup te a chawipui tawh bawk. Hun rei lo te chhunga heng te hi a tih theih a ni a, Luis Enrique nge nge te pawh ti tai la a record hi a tha hle. Back to back Ligue 1 ah a champion pui thei a, French Cup ah back to back champion nih pui bawkin French Super Cup leh UEFA Champions League mai bakah UEFA Super Cup ah te pawh back to back champion a nih pui thei a ni. Luis Enrique hi engang level ah nge kan dah chiah le? Paris Saint-Germain club hotupa Nasser El Khelaifi pawhin thu thar a rawn nei a, Bradley Barcola chungchang an zawhna chu rawn chhangin Nasser El Khelaifi chuan, Ani hi player tha tak chu a ni ngei a, a hma lam hun tur hi tun dinhmunah chuan kei ngei pawhin ka sawi thei lo a ni. Tun dinhmunah chuan chhuak tut thei a ni a, a cham thei bawk. Tun atang rei lo te engkim a chiang ang chu. Mahse, thil tam tak sawi kan tum lem lo va, club dang atangin sawmtu pawh kan hmu nual a, chung zingah chuan rawn khun khan deuh bik pawh an awm ngei e. Amaherawh chu, inremna tumah kan la neih pui lo va, tun atanga rei lo te engkim a chiang ang tiin a rawn sawi. Tia a rawn sawi takah chuanin Barcola hi chhuah a rinawm ta khawp mai a, Liverpool-ah a luh a rinawm. Enzo Fernandez pawhin thu thar rawn neih chhunzawmin Chelsea lam chuan chhuahtir an tum ngei tih an ti chiang a, zawrh lai a nih thu an ti chiang. Chutih rualin tun dinhmunah erawh club dang atanga rawn sawmna an la hmuh lem loh thu an sawi thung. Enzo hi tun dinhmunah a hlutna hi pau million 120 lai a la ni hem mai a, City nen sawi zawm ni mekin an inseng luh a rinawm ta khawp mai. India football lam pawhin hmasawn an tum ve ang reng khawp mai a, chumi tan chuan friendly match an neihpui tur te pawh an hraw chho ta hle mai. FIFA World Cup a hmel kan hmuh Uruguay team leh Cabo Verde te chu biak an tum nia tarlan a ni a, Brazil nen friendly match an khelh tur thu tih chian a nih tawh hnuin Cabo Verde leh Uruguay te hi an sawm tur thu an ti chiang leh ta a ni. Enga pawh chu ni ta sawn ti thei turah te pawh ngai phawt mai ang aw. Mumbai City captain Hnuila Lianzuala chhangte pawh Mohun Bagan chuan an la lut dawn tih a chiang thawkhat ta a, nizan lamah khan Kolkata khawpuiah a thleng ta rup mai a, fans lam leh official ten an lo lawm thiam hle bawk. Mohun Bagan fans thahnem tak te chu airport ah an pung khawm a, chhangte tiin an au dual dual mai a, an lawm hle bawk. Hemi chungchangah hian in Lianzuala pawhin a lawm thu a sawi tawh nghe nghe a, fans te hmaah hian hun rei lo te chhung chu thu a sawi a ni. Mahse han awm rei tir chi kha a ni lova, fans an thahnem bawk si a, an bawr buai nasat lutuk kha hlauhawm tak te pawh a ni thei hial a ni. Mohun Bagan lam hian an lawm thiam khawp mai a, Lianzuala chhangte tan pawh a nuam hle in a rinawm. Tun atanga rei lo te ah contract a zia zat te pawh kan hre thuai tur a ngai ang aw. Lionel Messi pawhin thu thar a rawn neih chhunzawm leh ta a, a pa boral chungchangah chuan thu thar rawn nei leh tahin Lionel Messi chuan a pa tel lova nun hman chu harsa a tih tur thu rawn sawiin Messi hian i tel lo chuan engtin nge ka nun hi ka hman chho zel ang ka hrethiam lo hle. Hma lam pan zel dan tur pawh ka hrethiam tawh lo a ni. Ka tun dinhmunah chuanin ka hma lam hunah hian eng nge ka tih anga eng nge ka tih lo ang tih pawh hi ka thliar thiam chiah lo a ni. Ka pa nen khanin thil tam tak kan ti a, ani khan ka kawng min sial sak thin a ni. Tuna ka tih tur zawng chu ka pa ngai taka awm rih a ni ber e. Enga pawh chu ni se ka pa ka hmangaih che tiin Lionel Messi hian a rawn sawi. Pa te meuh han chan chu Lionel Messi tan pawhin a hreawm hle ni tur a ni. Jude Bellingham pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Jose Mourinho hnuaia khelh chu a chak tawh thu leh game hmachhawn tak tak a chak tawh thu a rawn sawi. Bellingham chuan kan coach thar Jose Mourinho hi a ropui em em a, ani hnuaia khelh hi ka lo chak tawh thin hle bawk a ni. Tun dinhmunah chuan engkim a rawn fel thei ta a, kan lo hrawn tawh te aiin ani hi chu a special daih zawk a, ka hlim hle a ni. Ani hnuaiah hian game tak tak khelh ka chak tawh khawp mai a, ka suang tuahna a thleng dik ta ni tiin a rawn sawi. Arsenal lam pawhin thu thar an rawn nei a, nizan lamah khanin Aston Villa tangin N'Goyo chu seng luh an tum thu puan a ni a, N'Goyo manah hian pound million 40 theh chhuah an tum thu puan a ni. Chutih rualin Aston Villa lam hian awlsam takin chhuahtir an tum lo thung a, N'Goyo manah hian pound million 60 an phut them a ni. Enga pawh chu ni ta se an indawr chho zel turah han ngai ta phawt ila, Arsenal team-ah kan hmuh a rinawm. Lamine Camara pawhin nizang khan thu thar a rawn neih chhunzawm ve leh ta a, Monaco lam chuan a man atana an phut zat chu rawn ti chiang tahin Camara manah hian Euro makta duai 60 an phut thu an sawi. Lamine Camara hi Manchester United leh Chelsea mai bakah Liverpool ten seng luh an tum mek a, mahse, nizan lamah Fabian-a tarlan danah erawh Camara hi Juventus nen mimal thilah an inrem ta a ang hle. Chutih rualin club pahnih te an la inrem loh hi chuan hijack thut thei te pawh a la ni reng mai a, United leh Liverpool bakah Chelsea te hian thawm an neih chhunzawm ve zel bawk. Napoli lam pawhin Gabriel Jesus chu an hnaih chho hle niin a lang a, Fabrizio Romano-a'n a tarlan dan chuan indawrnei khun khan takin an kalpui tawh niin a tarlang. Romelu Lukaku a chhuak tawh a, chumi hmun ruak luah khattu tur chu Napoli hian an zawng chho mek. Chumi tan chuanin Gabriel Jesus lam hi an hawi chho ta a ni. An inseng luh theih mai a rinawm chho ta khawp mai. Manchester United forward JJ Gabriel pawhin thu thar rawn neih chhunzawm leh ta hian Messi chhuak thar tia a hming lem an phuah sak hi United chuan hun rei tak daih contract ziahpui an tum mek a, chutih rualin Chelsea lam chuan lak luh an tum thu an rawn sawi ta tlat mai. Team tawkin a tarlan danin JJ Gabriel hian hun tha a chan dawn loh chuan contract thar hi ziah a tum lem lo niin an sawi mek a, Chelsea team lam hian hun tha pek intiamin seng luh an tum ve mek bawk. Enga pawh chu ni ta se, in hijack thut thei dinhmunah a ding mek a, United team lam hian contract thar ziahpui tum mah se, Chelsea team player naupang seng lut thei tak hian United atangin JJ Gabriel hi an lak luh thut te pawh a rinawm chho ta khawp mai. Chelsea lam pawh hian thu thar neih chhunzawm zelin an tlar lai lam chu thuam chak an la tum chhunzawm zel a, chumi tan chuan Alex Scott leh Adam Wharton te chu seng luh an la tum reng thu team tawk chuan a tarlang. Kan hriat angin Chelsea lam hian Enzo Fernandez chu an chhuah tir dawn niin a lang mek a, midang seng luh tur an zawng chho mek bawk. Chumi tan chuanin Alex Scott leh Adam Wharton lam te hi an hawi chho ta a ni. Alex Scott hi tun dinhmunah Bournemouth chuan A manah pound million 80 vel an phut mek a, Wharton pawi Palace lam hian a manah pound million 100 vel an phut ve mek bawk. Sum eng emaw zat chu Chelsea hian mi thar seng luh an duh chuan an la theh chhuah nual a ngaih a rinawm. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, United tana thu lawmawm ni turin Ibrahim Mbaye chu seng luh an tum tak loh thu an sawi. Hetiang a nih takah chuan United dinhmun a tha zui ta hle. Kan hriat angin Liverpool hian Bradley Barcola chu seng luh an tum mek a, an seng luh theih pawh a rinawm tawh. Mbaye hi seng luh an tum tho va, mahse, Mbaye han seng luh leh kher kha tul an ti ta chiah lo niin a lang a, an hawisan zui ta a ni. United lam hian mimal thila inrempuina an nei tep tawh niin an sawi thung a, Mbaye hi United lamah zawk kan hmuh a rinawm. Manchester United in a seng luh tuma an hel mek. Tresoldi pawhin thu thar a rawn nei a, Barcelona lam chuan ani hi seng luh an tum tak tak thu rawn ti chiang tahin kum 21 mi manah Euro maktaduai 50 vel the chhuah an tum thu puan a ni. Club Brugge lam hian Roma ina Tresoldi Euro maktaduai 35 an dawrna chu an lo hnawl tawh a, Barca lam hian aia tam the chhuah an tum thu an sawi. Tresoldi hi kan sawi ang khan Barca bakah United, Chelsea leh Tottenham Hotspur te pawhin seng luh an tum ve mek bawk. Football khawvelah hian thil thleng mak tak tak a lo awm ve tawh thin a, nimin lamah pawh khan chutiang chu rawn thleng leh tahin Nigeria football lamah thil mak tak mai a thleng a, Chinedu Ozor chu pre-season tour match an neih tumin a tlu tawp mai a, a thih thu puan a ni. Amaherawh chu mithi an dah khawmna hmunah a ni hi a rawn harh chhuak leh nia tarlan a ni a, Mitthi an dan hmunah hian doctor te chuan an en dik a, hetah hian a ban chu a rawn che leh hrut mai a, doctor ten ngun taka an en chian hnu hian a lo la thaw tih an hmu chhuak a, ICU lamah enkawl mek ni hian oxygen te pawh an pe chawp leh niin an tarlang a, doctor te hianin a dinhmun hi a tha lutuk lo niin an tarlang a, thi leh thut thei dinhmunah a ding tho tiin an sawi. Jose Mourinho pawh a strict thak thak dawn hle niin a lang a, nizan lamah khan media ten an zawhna a ni hian changin Mourinho chuan, Tun dinhmunah hian ka team ah hian first 11 chang sa tur tumah an awm lo ve, kan team hi kan tha tawk a, Real Madrid kan ni, kan hmachhawn apiang hneh thei turin kan tha tawk bawk. Chutih rual chuanin starting line-up ah awm chiang sa tumah an awm dawn lo va, ka team a player zawng zawng te hian hun tha an nei ang. Position tin te hi an in el a ngai dawn a, a tha lo chu an chhuak hmak hmak dawn a, tin, discipline ngai pawimawh lo te phei chu ka team ah hmun an chang lovang tiin a sawi pawp mai. Mourinho a hnuaiah chuan an discipline a tha chho dawn a ang khawp mai. Nicolas Jackson pawhin thu thar a rawn nei a, United nen sawi zawm han ni viau mah se, Alonso chuan chhuah tir a tum ta lo niin a lang a, Season thar lo awm tur atan a hmachhawpah a tel thu a sawi ta niin an tarlang. Kan hriat angin Bayern Munich-ah loan-in an khel zuai a, a nghetin an seng lut duh lova Chelsea lamah an let tir leh United nen te pawh sawi zawm han ni ve leh zauh mah se, Alonso chuan khun khan takin a bia a, season thar lo awm tur atan a hmachhawpah a tel thu a sawi chiang ta a ni. Youri Tielemans-a'n Manchester United a zawm chungchanga a thusawi chuan Unai Emery a ti thinrim hle niin a lang a, Unai Emery chuan Tielemans-a thusawi hi a helh hle. Unai Emery chuan, Youri Tielemans hian kan team hi min zah lo hlein ka hria a, kan lo enkawl tawh dan te han ngaihtuah phei chuanin min zah hi a phu a ni. Football club han en ta ila a history ang zawng han chhui let chuan United hi chu an tha zawk ngei a, zah pawh ka zah hle bawk. Chutih rualin Youri Tielemans-a'n team tha zawk ka zawm tia a sawi kher hi tul lo ka ti hle mai a, Aston Villa team in theihtawp chuan kan lo enkawl tawh a, kan enkawl dan te han thlir let se. Hetiang tawngkam hi chu a hman ka ring miah lo a ni. United a zawm thei hi chu kan lawmpui em em a, khatiang zawnga a tawng erawh min zah lo hlein ka hria tiin a sawi. Trabzonspor lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Nuno chu seng luh an tum tak thu rawn ti chiang hian Darwin Nunez hi mimal thilah inremna engkim an neihpui tawh a, tun atang rei lo te an seng luh a rinawm. Chuti rualin Al Hilal lam hian Darwin Nunez hi chhawr duh tawh lem lo mah se, a man atan sum an la phut nual nia tarlan a nei a, dawr erawh an indawr hlawhtlin thuai a rinawm. Nilin hnu leka Lionel Messi an team ah kir leh chungchangah Casemiro pawhin thu thar a rawn nei a, Lionel Messi nili hnu lekah a pa boral hnuah a rawn kir leh chumak a tih thu a sawi rualin entawn tlak nia a hriat thu a sawi. Casemiro chuan hun harsa tak a hmachhawn a, chutih rual chuan ani hi entawn tlak tak leh inzirna tur chu a ni. A thil hmachhawn hi a harsa em em a, thil harsa takah pawh a harsa ber te zing mi a ni ngei ang. Chutih rualin mi mak a ni a, player ropui bik, professional footballer dik tak a ni. A team a ngai pawimawh em em a, kan team ah rawn in lan leiin a theihna zawng zawng a rawn seng leh nih kha. Hei hi player dangte pawna an entawn tur chu a ni a, ani hi kan thlawp tlat a, kan tanpui zel ang tiin a sawi. Super computer hi kan ti thla zen a, lo ning lo ta ila. Super computer pawhin season thar lo awm tur atana Premier League-a champion thei tura a rin chu a rawn sawi ve leh ta a. Super computer chuan Premier League season thar lo awm turah Arsenal team chu fal taka champion tur angin a rawn chhut tlat mai a. A zawna champion thei turin Arteta naute hi a ring tihna nih chu. Manchester United lam erawh a dah sang lo ang reng khawp mai a, top four huangah an awm a rin loh thuin a rawn chhut chhuak a ni. Kan pawm zawng a ni hlawm em le? Arsenal lam pawhin Liverpool atangin rawl thar hmabak eng tak nei Vincent Joseph chu an seng loh tur thu an rawn ti chiang ta ngei ngei a. Vincent Joseph hi Arsenal team hian mimal thilah inremna an neihpui ta tlat mai. Vincent Joseph hi Liverpool senior team-ah a la inlan lem lo va, centre forward role play-in a che tha hle. Chuti rualin Liverpool in a scholarship pek an tum leh chu a hnawl tak thu puan a ni a, Arsenal team zawm turin thutlukna a siam fel ta a ni. Lewis Hall pawhin United team chu zawm a duh thu rawn ti chiang takin club hotute hnenah chhuahdilna thu chu a theh lut ta rup mai a, an indawr hlawhtlin mai te pawh a rinawm chho ta khawp mai. Lewis Hall leh United te hian sawi-zawm an hlawh thin khawp mai a, mahse, Newcastle United hian tun hnai lawkah khan zawrhnai a nih loh thuin United hi an hnar ta a ni. Mahse, Lewis Hall ber hian United zawm a duh thu ti chiangin club hotute hnenah chhuahdilna a theh lut ta rup mai. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Malo Gusto chu seng luh an tum thu rawn ti chiang ve leh taiin sum pawh theh chhuah nual an tum. Kum 23 a upa Malo Gusto hi tun dinhmunah Chelsea lam hian a manah sum Euro maktaduai 80 ve lai an phut niin a lang a, Liverpool hian an theih chhuah ngam chuan an seng luh theih mai a rinawm. Palestra te pawh an seng lut tawh a, Gusto tan hian hmun a tam lutuk tawh lo tura ngaih a ni. Hemi vangin Chelsea lam pawhin chhuahtir an phal mai te pawhin a rinawm. Arsenal lam pawhin thuthar neih chhunzawm zelin Atletico Madrid centre back Marc Pubill chu seng luh an tum thu puan a ni a, Fabrizio Romano-a'n hemi chungchang hi rawn tar langin Atletico Madrid lam erawhin ani hi chhuahtir an tum lo ang reng khawp mai a, mahse transfer lai hi chuan engpawh a thleng thei a, inlak luh thut te pawh awm thei niin an tar lang mek bawk. Manchester United leh Chelsea tena seng luh tuma an hel nasat em em mai. Igor Thiago pawhin thu thar a rawn nei a, Igor Thiago chu tun dinhmunah Brentford chuan chhuahtir an tum loh thu puan a ni. Igor Thiago hi chuan chhuah a chak thu a lo sawi tawh thin a, club lian zawk zawm a chak hle. Mahse, Brentford lam hian ani hi chhuahtir an tum ta lo niin a lang a, The Sun-in a tarlan dan hi chuan a cham chhunzawm mai te pawh a rinawm. Arsenal lam vekin thu thar neih chhunzawm zelin Kawan Elias chu seng luh an tum ngei thu an puang leh ta a, Elias manain sum theh chhuah nual an tum dawn. Hemi chungchang hi English media te chuan an tarlang chuai chuai tawh a, Football London in a tarlan dan phei chuan an inhnaih tawh hle niin an sawi. Shakhtar Donetsk team tana inlan mek kum 20 mi hi Gunners ah hmu tura inbeisei ta phawt ila tha nge. Chelsea lam pawhin thu thar neih chhunzawmin season thar lo awm tur atan Andre Onana chu seng luh an tum tur thu puan a ni ve leh tlat mai. Inter Milan tana a khel laia che tha tak United a zawm hnuah zuzi ral ta. Tuna Trabzonspor tana inlan mek Onana hi Chelsea lam hian seng luh an lo la tum reng niin a lang a, season thar lamah United-ah a let rualin Chelsea hian seng luh an tum dawn ta a ni. Tottenham Hotspur lam pawhin thu thar an nei a, Victor Osimhen chu seng luh an tum thu puan ni hian hei Sky Sport lam chuan an rawn tar lang. Osimhen hi tun dinaiah Al Hilal chuan seng luh an tum niin a lang a, pound million 110 chuang theh chhuakin hei hi Galatasaray chuan an hnawl sak tawh a ni. Tun dinhmunah hianin Tottenham hian Victor Osimhen manah hian pound million 55 vel chu theh chhuah an tum niin a lang a, Galatasaray lam hian an hnawl te pawh a rinawm ang reng khawp mai. Season liam ta Juventus team chhuahsan ta Dusan Vlahovic pawhin club thar a rawn nei ta a, Europe club tha tak tak tena an sawm hnu hian Turkish League club Besiktas chuan an seng luh tak thu an puang a, kum khatah Euro maktaduai 7.5 a hlawh dawn a, kum thum daih contract an ziahpui thu an sawi bawk. Dusan Vlahovic hi Juventus a chhuah san hnu khan La Liga, Serie A mai bakah Premier League atangin sawmtu club lian tak tak a hmu nual mai a, mahse Turkish League lamah sum thahnem tak hlawh turin a kal ta zawk a ni. Manchester United pawhin thuthar an rawn neih chhunzawm ve leh ta a, Carlos Baleba chu sengluh an tum thu rawn puangin Baleba manah hian sum thehchhuah nual an hreh loh thu an sawi leh ta. Baleba hi tun dinhmunah Newcastle United pawhin sengluh an tum ve mek bawk a, a hma lam hun tur hi a chiang lo hle. Manchester United lam vek hian Bruno Fernandes chu thuthar neihpui an tum ni hian a lang a, kum 31 a upa hi contract thar ziahpui an tum tak thu puan a ni. Bruno hian kum khat daih chauh United ah contract a nei tawh a, contract thar ziah belhpui chungchanga inbiakna neihpui vat a ngai tawh a ni. Tun dinhmunah Carrick-a hnuaiah a hlim hle nia tarlan a ni a, contract thar hi an inziahpui te pawh a rinawm. Tukin lamah Santos team chuan an khingpui. Maraka team chu anmahni ram cup inelna hneihin goal hnih goal khatin an chak a, second leg khelh tur la awm mahse an dinhmun a tha hle. He inkhelain Maraka team tan Franco chuan minute nga na lekah hma an hruaina goal a khung a, Santos team hi an fans ten an buk khum leh hluah hluah mai. Mahse, Santos team hi an comeback ta tho va, Neymar rawn inlar hian Barboza leh Arau te goal khung tur chu tha takin a siam sak ve ve a, goal khung lo mah se goal lut pahnih te ropui takin a siam sak a ni. A tawpah goal hnih goal khatin an chak zui ta bawk. Inkhel a zawh hnuah Neymar chuan media ten an zawhna chu chhangin Neymar chuan, Round of 16 kan khel a, quarter final lut turin kan dinhmun a tha ta hle mai. Hlimna tur hlir a ni a, fans lam tein min han bu khum thin a, Chutih rualin keini lam chuan anni hi kan zah hle a ni. Kan inkhel apiang hian thil tha tak tih kan tum thin a, tun hma atang pawhin fans te nena thawh hona tha tak neih hi kan lo tum tawh thin a ni. Tun dinhmunah pawh anni atangin chakna kan nei leh thei ta a, pressure min pe a, kan tan chuanin pressure inpek hi a tha hle tiin a rawn sawi khauh mai. Chang thiam thin ang reng khawp mai Neymar te khut khut pawh hi. Liverpool lam pawhin thu thar dang an rawn nei ve leh ta a, Nicole Tamade chu sengluh an tum thu puan rawn ni ve leh ta hian court of side in a tarlan danah chuan indawrna hi an kalpui tan niin an sawi. Nicole Tamade hi kan hriat ang khan player tha tak a ni a, beisei loh takin duhtu thahnem tak an awm lai hian Newcastle United a thlang mauh mai a, duhthlanna chhe tak a ni. Khelna hmun pawh a chang tawh lo va, a khelh tum pawhin centre forward ang ni lovin attacking midfielder in an chhawr thin a, ani pawh hian a hlim loh thu leh club a zawm chu duh a thlang sual tih a lo sawi tawh nghe nghe. Transfer kawngka inhawng tura hian a chhuah ngei a rinawm a, Liverpool team pawh an rawn lang ve leh ta zawk a ni. Ismaila Sarr pawhin thuthar a rawn neih chhunzawm ve leh ta a, Crystal Palace forward hi tun dinhmunah United chuan sengluh an tum thu rawn sawi nawn leh ta hian FIFA World Cup a zawh hnu khan ani hi an hel chhunzawm chho char char mai a, United team hian a lakluh an tum ngei tih an ti chiang tawh. Hetiang karah hian Turkish League lamin tun hnaiah inseng that an tum chho ang reng khawp mai a, player tha pawh an la lut nual tawh. Chutiang karah chuan Ismaila Sarr pawhin sengluh an tum zingah an rawn sawi ve leh ta tlat mai a, Fenerbahce chuan ani hi sengluh an duh thu an rawn sawi tawh. Awle kha michin ha tun tum atan chuan ni leh mai se thlirtute channel min ngaih hlut chak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe mai bakah hype te kha min han tihsak chhunzawm leh ta ula, thuthar ngaihnawm tak te nen inhmuh chhoh chhunzawm leh zel te pawh kan tum dawn nia.